a nem avangin tuifawnin a vawrh a vawrh ta a. Tin, khawfing chah dawn laiin dil chunga dil chungah ke a kalin an hnen lam a rawn pan a. Tin, zirtirte chuan amah chu dil chunga ke a a kal an han hmuh chuan, Hmuithla a nih saw, tiin an thla phang a, hlauvin an au ta vak mai a. Nimahsela, Isua'n anmahni a be ta nghal a, Thlamuang takin awm rawh u, keimah ka ni alawm, lau suh u, a ti a. Tin, Petera'n a chhang a, Lalpa, nang i nih chuan tui chunga i hnena lo kal thu mi pe rawh, a ti a. Tin, ani chuan, Lo kal ta che, a ti a. Petera chu lawng ata a chhuk a, Isua hnen lam panin tui chungah chuan keiin a kal a. Nimahsela, thli tleh chu a hmuhin a hlau va, a pil dawn ta mai a. Lalpa, mi chhan dam rawh, tiin a au ta a. Tin, Isua'n a ban ta nghal a, amah chu a chelh a, a hnenah, Nang rin tlem, engah nge i rinhlelh le? a ti a. Tin, lawngah an chuan chuan thli chu a bang ta mai a. Tin, lawnga awmte chuan, Pathian Fapa i lo nih tak zet hi, tiin amah chibai an buk a. He thu hi han belh zuai ila, ka rilruah hian a lang hnem em em a tunlai chu, chhan chu eng nge? Petera hian tui chunga a kal theihna chhan chu Isua a en tlat vang a ni tih hi keimah hian a chiang a, a chhan chu Petera khan Petera khan Isua kha a en lo va, a bul vela thlipui kha enge a han en chhoh khan a hlau a, a chhan chu ama mihring mihrinna a a chak loh zia kha a hria a ni. Chuvang chuan enge keimahni keimahni pawh lo in en ta ila, ah Isua kan en tlat lo a, kan vela thlipui enge kan hnathawhna te ni emaw, engpawh ni thei kan zirlai te ni emaw, enge thil ho deuhah chuan Euro tunlai finals buaipui vang te ni emaw pawh ni thei. Enge Isua kan en tlat lo a, kan vela buaina te kan en chuan enge harsatna ah hian harsatna leh sualah kan pil mai thin a ni tih hi a keimah hian a lang chiang em em a. Chhan chu zirlai te kan nih vangin zirlai hi a tam em em a zep thu cheng lo a. Chuvang chuan zirlai hi ka lo ngaihtuah ut ut thin chang hian Isua hi enge ka hlat ka hlat thin ni hian ka hria a ni. Chuvang chuan Isua hian enge lo kal rawh a tih tawh chinah enge kan awm hmunah hian min dah tawh a nih chuanin keimahni tawk turin khawngaihna leh zahngaihna hi min lantir thin a ni tih hi ka sawi duh a. Chuanin enge Petera hi amah ama mihring mihrinna hi chuan tuia kal chi ziah reng a ni lo. Enge thil mak anga kan ngaih theih a ni tih hi ka hria. Chuvang chuan Mathaia bung sawmpakua hi comment leh ta ila, chang 26 ah hian, Tin, Isua'n anni chu a en a, an hnenah, Chu chu mihring tan tih rual a ni lo va, Pathian nen erawh chuan engkim tih theih a ni, a ti a, tia tih ziak a ni ta a. Chuan kan kan dam lohna te emaw kan harsatna engah pawh hian keimahnia kan cho rual loh te hi Pathian nen chuan hneh theih a ni tih hi ka sawi duh a ni. Chu chu kan thinlungah hian vawng reng ila, eng harsatna pawh tawk ila, Isua hi pan hram hram ila, amah en ila chuanin ka sualna te hian kan pil dawn lo a ni tih hi ka sawi duh a ni. Pathianin a thu kan chhiar te kan za tan min sawm sak rawh se. Lo tawngtai ang. Lalpa vawiinah hei Vellore Mizo inkhawm te chu enge inkhawmna tlawm te online in kan buatsaih leh tawh a ni tih kan buatsaih leh tawh a ni a. Khawngaih takin vawiina kan khawngaihthlak tur te hi thinlungah hian a luh theih nan ka rawn dil che a. Chuanin Lalpa tunlai kan khawvel buaina Covid vang te pawh hian kan khawvel hi buai em em a ni tih kan hria. Lalpa tunlai kan ram pawh hian Delta variant te kan buaipui a, vaccination te kalpui na karah hian harsatna dang dang te pawh hi a lo awm leh thin a ni tih ka hria. Pa khawngaih takin kan vai hian he natna ṭihbai awm tak ata hi min veng him la. Chuanin CMC a thawk zawng zawng doctor, staff nurse te leh midang zawng zawng tan te pawh kan rawn dil a. Chuanin khawngaih takin damlo tan te pawh taksa damna mai ni loh, rilru leh thlarau damna thlenga an chan theihna turin rawn dil tak a ni e. Khawngaih takin kan hun la hman leh zel tur te hi i utah kan rawn kawl tir e. Chu zawng zawng chu Isua Krista hmingin kan rawn dil. Amen. A lawmawm hle mai. Tanpui hun tha tak a rawn hmang a, thuchah pawimawh tak, hawi fel takin in an hriat tir nghal thei a, a hlu khawp mai a lawmawm hle a ni. Tunah chuan Pathian fakin la kan sa ho vang a, Kristian hlabu number 554 na Aw Lalpa, i malsawmna hlu kan engkim chungah a lang. I thu loh chuan kan nunna hlu kan neih zawng nen a ral ang. Pathian fak leh chawimawi nan i lo sa ho vang u. Tunah chuan Pathian thuchah kan lo ngaithla dawn tawh ang a, hei vawiinah hian Vellore Mizo inkhawm hmangtute kan van nei hle mai a, Tualupa Doctor Ramdinthara Sailo Pathian tana nasa taka a lo inhmang tawh rawngbawlna avanga a hmun kilkhawr takah te, hmun hla takah te a missionary rawngbâwl hna lo thawk tawh. Vawinia hian kan zingah awmin an hnen atangin Pathian tuchah kan ngaithla thei dawn a, a hlu hle mai a, hetianga hun a rawn hman thei dawn avang hian kan lawm tak zet a, Pathian thlarau in hmang sela tih hi kan duhsakna a ni. Tunah chuan Tualupa Doctor Ramdinthara Sailo Pathian thuchah sawi turin kan sawm anga tichuan Special Item Doctor LH Lalawmsanga hi rem a tih hunah an in han ko sela a tha ange. I lo sawm ang u. An inhmu thei hlawm em aw. Um. Aw kan hre thei e. Le hmasain Vellore Mizo Service chhimtute zawng zawng Pathian mingin chibai kan buk hmasa cheu a. Hei hun tha tak mai min han siam sak hi lawmawm ka ti khawp mai a. E ka buaina ber zawk a chu sawi duh hi kan ngah lutuk ang kan sawi tawi thiam lo ang tih hi a hlauhawm zawk maiin kan hria a. Vawiinah hetiang hun tha kan hotute leh Pathianin mi a siam sak hi lawmawm kan ti tak zet a ni tih kha kan sawi hmasa duh a. Vawiinah hian ka rilruah thupui pahnih a insual a, amaherawhchu a sawi kawp theiin kan hre deuh a, chuvang chuan kan hlawm kawp anga a tum chu thuhmun reng mai a. Pathian thu kan chhiar anga chumi kan chhiar zawh chuan kan zai rawngbâwl turin Doctor LH Lalawmsanga kan sawm nghal ang a. A hmasain Pathian thu i lo ngaithla ang u. Psalm 34 na chang khat atanga chang sawm kha kan chhiar ang e. Psalm 34 chang khat atanga chang sawm. Englai pawhin Lalpa chu ka fak ang a, amah fakna chu ka ka a chhuak fo vang. Ka nunna hian Lalpa chu a chhuang ang a, Thuhnuairawlh te chuan chu chu an hria ang a, an lawm ang. Aw Lalpa chu mi fakpui ula, a hming chu i chawimawi tlang ang u. Lalpa chu ka zawng a, tin ani chuan mi chhang a, ka hlauh zawng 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 lakah chuan mi chhan him ta a. Amah an en a, tin an lo eng ta a. An hmel te chu engtikah mah a zak lo vang. He mirithei hi a au a, tin Lalpa chuan a hria a, a mang a na zawng zawngah chuan a chhan chhuak ta a. Amah a ṭitute chu an velah Lalpa vantirhko chuan a awm chilh a, a chhan him ṭhin. Aw Lalpa ṭhatzia chu tem chhin teh reng u, amah rin a nghat mi chu a eng a thawl e. Aw a mi thianghlim teh u, Lalpa chu ṭih rawh u, amah ṭihtute tan chuan tlakchhamna reng reng a awm si lo. Sakei bak nei vanglai te chu an tlachhamin an ril a ṭam ṭhin a, Lalpa zawngtute erawh chuan thil ṭha reng reng an tlachham lo vang. Doctor LH Lalawmsanga, Pathian fakna hla sa a Pathian chawimawina hun rawn hmang turin i lo sawn ang u. Hei kan special item nei tur kha Emergency duty a nei avangin hun a rawn hmang thei dawn lo tlat mai a, inkhawm ho te hriat thiamna kan ngen e. Umm. Awle. Anih chuan kan chhunzawm mawlh mawlh mai anga Pathian hma i tawngtai ang u. Lalpa kan Pathian vawiinah hun tha leh lo awm tak mai i thu tak ngaithla hova i that zia te, i thil tih theih zia te, i ropui zia te leh i mi hmangaihna nasat zia te sawi hova ngaithla ho turin helaiah nangin min hruai khawm leh vang lawm thu kan hrilh a che. Vawiinah hian Lal Isua Krista chauh chawimawiin awm sela, keini i fate i thu ngaithlatute tan thlarau lam malsawmna ruai min rawn hrehsak la. Chu chu kan chatuan kan nun khawvel nun chhung zawnga kan sawtpui tur leh kan hlawkpui tur lo ni sela, thlarau thianghlimin nangmah leh nangmah rawn inchawimawi ang che. Lal Isua hmingin kan dil e. Amen. Le kan hriat angin tunlai khawvelah hianin chanchin tha hriat tur hi vang em em a, kan chanchin hriat tam ber pawh thihna thu te, Covid chungchang te leh thil chi hrang hranga min tihlim tur chanchin hi a vang em em a ni. Chutih lai chuan hei kan kan hriat angin tunah pawh Covid 19 avangin hun danglam tak kan tawk a ni a, hetiang te hian inhmuhkhawm te lo ngai a. Tin, khawvel hmun hrang hranga buaina chi hrang hranga chhuak nasa a, han en ila kan han thlir vel ila news te leh internet lam atang te pawhin kan hria a, i khawvel hi Pathian duh danin a kal lo a ni tih hi chiang em emin ka hre thin a. Chu chuanin khawvelah hian muanna leh remna thlen lovin buaina leh lungngaihna te harsatna chi hrang hrang min thlen mek a ni. Chumi boruakah chuan vawiinah hian kan cheng mek a ni a. Ka ngaihtuahna phei chuan Psalm 46 ah a sawi ang deuh hianin leilung hi lo danglamin an tih ang khan leilung hi danglam chu danglam chiang mai a, tlang te hi tuifinriat chhung daiah en insawn lova em a na. Amaherawh chu kan buai dan ngaihtuah chuan khang hun te kha ni rum rum em aw tih turin kan leilung kal hmang leh thil awm dan hi a danglam zo vek tawh a, tunah chuan kan tih duh thin pawh ti thei lovin tiang hian kan awm a ni. Tunlai thil awmzia tih hi ka rilru a awm thin a, khawvel thil inlum let dan leh politics in singsak vel dan te, khawvel mihring nun inthlakthleng danglam dan te leh kan tha tih zawng leh nuam nge ni dik tih zawng a inthlak nasat tawh zia te heng te hianin rilru a luah khawp mai a. Amaherawh chu Psalm ziaktu nasa ang hian chung zawng zawng chu leilung eng ang pawn lo danglam sela tlang te pawh tuifinriat chhungah insawnin tuipui phone nasat avangin tlang te hi nghing dur dur mahsela kan hlau chuang hek lovang tih kha a thlamuan thlakin kan hria a. He Psalm 46 hi han sawi chiam kha kan rilruk deuh Pathian thlamuan ropui zia. Amaherawh chu chutih rual chuanin Psalm 34 kan hmuh ang hian khami kaikawp tho si khan vawiin chu ka rilru awm chu Lalpa hi a va tha em tih hi ka thupui ah ka duh a, Lalpa hi a tha a ni tih hi vawiina kan thupui tur ni ta sela chu chu kan sawi chak a ni a. Psalm 34 behchhanin vawiinah hian Pathian thu kan ngaihtuah ho dawn a ni. Psalm 34 hi Psalm rau rau zingah pawh hian a chhiar a nuam a, a ngaihthlak pawh a nuam a. Chuvang chuan Psalm 34 behchhan hianin hetah chang riatnaah khan Aw Lalpa that zia chu tem chhin teh reng u. Amah rinna nghat mi chu a eng a thawl e an ti thla hetah chang sawmnaah phei chuan sakei bak nei vang lai khawvela ram ransa zinga ramsa zinga chak ber leh huai bera kan ngaih tlak cham leh ril tram pawh nei awm lo taka duh hun hun a sa seh thin thei din hun a ding mah an ril tramin an tla cham thin. Amaherawh chu heta sawi lawmawm em em chu Lalpa zawngtute erawh chuan thil tha reng reng an tlachham lo vang. Chuvang chuan Lalpa that zia hi rawn tem chhin ve teh u tiin Psalm ziaktu hian min sawm a, vawiinah hian hemi Psalm behchhan hian Pathian thu kan ngaithla ho dawn a, he Psalm ziaktu nun ti mai ang, he Psalm atanga min kawhhmuh. Pathian nena kan inlaichinna tura min kawhhmuh hi nge ni a chang hrang hrang atang hian lo ngaihtuah hmasa ila thain kan ring a. Pakhatna chuanin he Sam ziaktu nuna lang chiang em em chu pakhatna chuan Lalpa a fak thin a ni. Engla ai pawhin Lalpa chu ka fak anga amah fakna chu ka ka chhuak fo vang. Sam ziak hi kan chhiar chuan fakna hlirin a khat emaw tih mai tur a nia. Sam 103 na te phei kha chuanin aw ka nunna Lalpa chu fak la, ka kaw chhunga awm zawng zawng teuh a hming thianghlim chu fak rawh u. Hian tin Sam 45 na atanga 150 chhuah phei kha chuan Pathian fak an duh thawh ka nun chhung zawngin ka dam chhung zawngin Lalpa fakin ka zai ang tih te leh thil siam chi hrang hrang van ami te lei ami te lei hnuai ami te tin mi chi hrang hrang tlangval putar thalai khang zawng zawng te leh Sam 150 na phei chuan an duh thawh khawp a engkim thaw thei tawh phawt chuan Lalpa chu fak rawh se min tih pui tawp a ni. Chu chu vawiina kan sawi duh hmasak chu Lalpa fak nun hi Lalpa that zia hretute chuan an tih loh theih loh a ni a. Tin, hei hi Pathian fak nun hi ngaihtuah chian a pawimawh khawpin kan hria vawiinah hian heng thil harsatna kan tawh karah hian engtinge Lalpa kan fak thei ang? Mi ramah te chuan engtinge Lalpa hla kan sak thei ang tiang deuh khan kan boruak tawnah hian engtinge Lalpa that zia kan sawi thei ang? Engtinge Lalpa fakin kan zai thei ang? Hei kan buai ve khawp mai a vawiin chu hei ram khawvel dung leh vang han en ila Mizoram pawh a ni tho va India ram pawh a ni tho va kum khat chuang teh meuh Pathian fak ri a huho a Pathian kan fakna ri hi reh ta a. Chuvang chuan Pathian faka zai pawh hi a phur awm tawh lo te pawh kan ti mai thei a ni. Amah chu vawiina kan sawi duh chu Pathian kan fakna chhan tur hi a ngaihtuah chiang apiang hian an hre tam a. Keini chuan kan ngaihtuah lo fo thin a, amaherawh chu Tirhkoh Paula sawi ang khan kan lawmna te amah kan fakna tur chhan hi keimahnin malsawmna kan dawn tam em avang leh kan vanneih em avang ni lovin Lalpa ah a inngah phawt chuan a tam em em ringawt mai a ni. Pathian fakna tur hi a lo man tam em. Kan thil thlir dan hian a hril thui khawp mai a. Pathian fakna tur, Pathian hian a lawm thusawina tur a mal malin chhiar la mak ti rengin i fak phawt ang min tih ang khan malsawmna chi hrang hrang kan dawn te pawh hi han chhiar ila chhiar sen a ni lo a ni. Vawiinah hian Lal Isua Krista Kal tlanga pa min hmelhriat tirnaah hian Pathian ni tina Pathian tana nunga Pathian nena kan inlaichinnaah hian amah fak hi a kan chak lo a nih pawn zir a va ngai nasa em. Han ti lui phawt ila thil keimah nuna ka ngaihtuah fo chu Pathian fak chak lo deuh pawhin han fak ila kan chak zui mai a lo ni a. Mu te chhiat deuh hlek pawh hian Pathian fak in hla te han sa ila, kan ka ngei hian Pathian fakna hla te han ti ri ila, kha khan kan thlarau kha a chawi kang a, kan nun a chawi kang a tih hian Pathian fak thinlung min siam tir thin, min nei tir thin a ni. Chuvang chuan Pathian fak hi tih luih ngaihchang tam tak a awm. Chuvangin Pathian fak hi zir ang u. Pahnihna chuan ka nunna hian Lalpa chu a chhuang a, Chu chu he Sam ziaktuin a sawi. Ka nunna hian a chhuanga an tih awmzia tak nia kan hriat chu ka nun awmze neih tirtu leh ka chhuang satliah a ni lo, ka thil neih that chhuan ang a ni lo va, heta ka chhuang a han tih chu ka nun zawng zawng innghahna, ka nun awmze neia min siamtu leh ka nun laimu ka chhuan ber chu Lalpa a ni. Vawiinah hian piang thar tawh ho zinga thusawi ang hi ka inngai ngawt phawt a, engpawh ni se. Heng kan sawi zawng zawng hi Lal Isua Krista chhandamtu a nei a, Pathian Thlarau Thianghlim chen chila Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim hmelhriattute tan chuan a fiah mai thei. Khatiang ni lova eng emaw harsatna kan la nei a nih chuan kha chu thu dang deuh a ni a, amaherawh chu kan sawi duh hmasak chu. He piantharna kan tih Pathian nena kan inlaichinna kawngka a rahbi khat nei kan luh ngei ngei a ngai tih hi kan sawi hmasa duh a. Chumi atang chuan engkim Pathian thute Bible a min zirtir te hi a chiang nghal vek thin a. Chuvang chuan Thlarau Thianghlim keimahni Pathianin zakhamna thlarau min han dah a. A ta kan nih chhinchhiahna min han pe a, chumi Thlarau Thianghlim hmang chuan Pathian thu te hi a chiang thin a. Chu chu khatiang ang nun tak tak la nei lo te kan lo awm palh a nih chuan kan homework hmasa ber chu Lal Isua Krista la leh chhandam tua kan neih ngei ngei tur a ni. Awle pathumna chuan Lalpa chu ka zawng a, Lalpa a zawng thin. Lalpa a fak a, Lalpa a chhuang a, pathumna chuan Lalpa a zawng a. Lalpa zawng tih awmzia chu a bo a zawng ni lovin Pathian hmuh chakin, Pathian tawh chakin, amah a mimala experience neih chakin Pathian a zawng a ni. Chu chu vawiina kan sawi duh pakhat chu mi ten testimony an sawi ropui lutuk, mi thil tih te kan ngaithla ropui lutuk, mi nuna Pathian hnathawh te kan sawi thin a, a ropui a ni. Amaherawh chu vawiina kan infuihna tur leh kan inchona tur chu keimah ngei hian Pathian ka tawh dan te, Pathianin ka nuna hna thawh dan te leh Pathian hnu hma thar hi a pawimawh em in ka hre thin a. Vawiinah chuan kan han kan hria anga hei khawvelah hei interest tur hi tam lutuk a, min min kuai peng tu te leh kan attention lak pen tum khawvelah hian sawisel a ni lo. Chung zawng zawng zingah chuan karah chuan vawiina kan kan rilru awm reng tura kan duh chu Lalpa i zawng ang u. Lalpa hi dah hmasain amah kan hmelhriat hma emaw amah nena kan intawh chilh a, inlaichinna tak tak kan neih hma chuan i zawng ang u. Lalpa hnenah Sam ziaktu vek hian 27 chang Sam 27 chang liah khan hei ropui ka ti thin a. Lalpa hnenah thil pakhat ka dil a, thil tam tak ka dil lo, thil pakhat pakhat chiah thil pakhat chiah hi Pathian dil dawn ila vawiinah hian enge kan dil ang aw tih te pawh min ngaihtuah tir a ni. Damrei na emaw, hrisel na emaw, Covid laka him na emaw, sum leh pa emaw, in leh lo emaw kan dil mai awm mang e. Ani erawh chuan thil pakhat chiah Lalpa ka tia chu mawlh chu ka zawng ang, chu mawlh chu ka zawng ang, chumi thil pakhat chu enge? Lalpa mawizia hmu tur leh a biakina thu zawt turin ka dam chhung zawnga Lalpa ina ka awm reng theihna tur chu Lalpa mawizia hmu tur, a biakina thu zawt turin, Pathian pawl turin a hmai chhana a mawizia ena Pathian nena inhnai inpawl a, chu mai niloin ka dam chhung zawnga a kianga ama inah ka awm reng theihna tur hi ka priority number one a ni. Ka duh ber, ka duh thlan Lalpa hnena ka dil thil pakhat chu a ni. A va ropui e, a va pawimawh em tirah u. Lalpa hnenah hian thil tam tak kan dil thin, kan dil tam khawp mai, kan mamawh reng bawk a. Amaherawh chu vawiinah hian kan nun atana pawimawh ka tih chu amah ber hi chakin i zawng ang u. Pathian ber hi chakin i zawng ang u. Kan mamawh tinreng a ram leh a felna zawng hmasa ro. Pathian formula hi kan kan letling thawk thin a keini chuan thil dang a pek belh chhah tur zawngin kan a buai a. A ram leh a felna chu kan subject a ni tawh lo. Additional subject ang lek a kalpah ang lekin kan ngai kan ngai thung a. Chuvang chuan Pathian malsawmna leh a Lalpa that zia hi kan miss thin a, kan kan hmu thelh thin a chuvang chuan vawiinah hian hei hi kan zavaiin kan inchona ni sela Jeremia bung 24 chang 13 ah khan min zawng anga in thinlung zawng zawnga mi zawn hunah chuan mi hmu ang. Pathian zawngtute hi Pathian hi awmah a nih tlat avangin zawn hmuh theih a nih avangin a awm tlat avangin a zawngtute chuan an hmu ngei ngei thin a ni. Heta Lalpa chu ka zawnga a tih a a lawm man chu enge? Ka hlauh zawng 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 ata min chhan him ta a. Hlauh zawng hi kan van ngah em tirh vawiinah hian khawvelah hian hlauh zawng hi kan van ngah em? Hemi hrileng chauh pawh hi ni lo. Han ngaihtuah la kan future kan ngaihtuah a, nu leh pa tan kan fate awm dan tur kan ngaihtuah, an lehkha zirna te, an nupui pasal leh hun lo kala kal zel tur engtin nge kan tih ang. Hriselna chungchanga harsatna nei te kan hriselna chungchanga hlauh kan nei bawk a, hlauh zawng khawvelah kan cheng a ni. Hlauh zawng tamna khawvelah kan cheng a ni. Khang zawng zawngah khan vawiinah hian kan hriat tur chu Lalpa zawngtute chuan Lalpa an zawng hmu a, tichuan an hlauh zawng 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 laka ta chhan him thin a. Tin, helaiah hianin. Chang sawmah khan Lalpa zawngtute erawh chuan thil tha reng reng an tlachham lovang min ti bawk a ni. Lalpa zawngtute chuan Lalpa an hmuh vah avangin thil tha reng reng an tlachham lovang, an duh apiang an nei ang tihna lampang a ni lo va, an awh apiang an nei ang tihna lampang a ni lo. Pathianin kan tana tha tura a hriat reng reng hi chu a sum kar dawn lo min pe zel dawn tihna a ni zawk. Thil tha reng reng an tlachham lovang. Chu chu Lalpa zawngtute chanvo a ni. Palina chuan amah chu an en a, Lalpa a en a, enge an lo eng ta a, an hmel chu engtikah mah a zak lovang. Hei ropui ka ti thin a, Lalpa hnaihtu te leh maw i nge ni kan thil kan han ti sual a, kan han ti dik do deuh a, mualpho mai hlauhawm a kan awm phei chuanin helai thu hi a chiang thin ka hria a. Lalpa hnaihtu te leh Lalpa hma engmah zep nei lo a hmel entu en theitu te nun chu maw a zalen thin a, an hmel hrim hrim pawh hi a eng thin a. An hmel hi a zak ngai lo a ni. Vawiin hian unau te enge maw zah pui i nei em i nunah khan? Mi ten an hre palh ang tih loh te kan nei em? A bik ten kan thalai te ka ngaihtuah thin. Sualina a ti re thei avanga a hliam avanga zak te, mahni inthiam lo te, mahni in hmusit ngawih ngawih ang chi te, khatiang nun kha tam tak nun beidawng te, Ruihhlo avang te leh mipat hmeichhiatna avang te leh thil dang tam tak avang pawh a ni ang. Hmel, mi hmel eng Pathian hmel chu sawi loh, mi hmel eng pawh zah hmu zak khawpa zahna khawvel a cheng mek te pawhin ah hian kan awm in ka ring. Ka sawi duh chu Lalpa hi han en rawh le, Lalpa hmel hi rawn en rawh le, Lalpa rawn hnaih rawh le, i awm ang ang khan rawn hnaih rawh. A hmelah chuan enna i hmu ang a, chumi ah chuan i sual te tlen faina i hmu ang. Pathian rawn hnaih rawh. Lalpa entute hmel chu eng thin. A tak takah pawh a tak tak ti mai la, a literal a sap tawng takin chutiang a hmai eng chu Mosia kha kan hriat kha. Pathian hmaah ni 40 leh zan 40 an awm chuan Sinai tlangah a lo chhuk chu a hmel pawh an en ngam lo a eng lutuk a. Israel fate khan ngawi rawh ngawi rawh ngawi rawh i hmai ka khuh teh an ti tawp. A hmai kha puanin an khuh tawp mai ni. Chuti lo chuan an a hma an ding thei lo. Chu chu Pathian a pawlna atanga a eng a taka a hmai pawh ti eng tu chu a ni. Vawiinah hian Lalpa pawltute hmai chu a eng thin a, an zak ngai lo va, an zalen thin a. Chu nun chu vawiinah hian Lalpa thatzia temtute nun a ni. Pangana chuan Lalpa a au thin. He mi rethei hi a au va. Enge au? Au satliah a ni lo. Enge auh chhan? Lalpa a a au a ni. He mi rethei hian Lalpa au thin a. Tichuan Lalpa chuan a hria a, a mang anna zawng zawngah a chhan chhuak ta a. Mang anna zawng zawngah Lalpa autute chu chhan chhuahin an awm thin. Helai kan sawi duh chu Lalpa harsatna atanga kan au emaw, Lalpa kan au emaw, mang anna dinhmuna kan din a, Pathian kan auh hian harsatna leh mang anna pumpelh zawnga mi hruai hi Pathian a tum lem lo fo thin a ni. Hei tuna hripui te pawh lo leng a, Hripuina man na piak hi chu ringtu tha lo an ni kan ti dawn em mi? Kan pastor te mual an liam a, missionary te mual an liam a, mi tha tak tak khawvelah leh van pawhina uiawm an ngaih te pawh an liam mek zel a. Khatiang a nih avang khan vawiinah hian manganna leh harsatna pumpelh tur hian Pathian hian a mite min ti lem lo. Amaherawhchu helai sawi ang hian hemi Psalm vek bung chang 19 ah khan mi fel hrehawmna te chu a tam a a ti daih mai ni. Mi fel hrehawmna te chu a tam khawvelah chuan ka sawi ang khan khawvel system hrim hrim leh thil awm dan tam ber hi Pathian duh zawng a nih lo vang hian Pathian duh zawng a awm te tan chuan daltu leh hnawk hi a tam em em a ti duh dahna te harsatna te nekchepna te karah kan leng. Chuvang chuan mi fel hrehawmna te chu a tam a. Nimahsela Lalpan chung zawng zawngah chuan a chhan chhuak thin. A va ropui em tirh u. Harsat mang anna, Mi rethei a au a, Lalpa ringtute chuan au a. Lalpa thatzia temtute chuan harsatna nen Pathian an au a. Pathianin an mang anna kha kal tlangpui thin a, khatah khan a chhan chhuak thin a, chhan him thin. Thihna lui kawr ruam zawh mah sela thil tha lo reng reng hlau lovin a siam thin a ni. Parukna chuan Lalpa thatzia tem tur chuan Lalpa a ṭih a ni. Chang sarihna khan amah ṭihtute chu an velah Lalpa vantirhkoh chuan a awm chilh a, a chhan him ṭhin. A va ropui em! Lalpa Lalpa ṭihtute chu an velah Lalpa vantirhkoh chuan a awm chilh a, a chhan him ṭhin. Hei hi kan ring em aw ka hre lo a, thenkhat chuan Lalpa vantirhkoh hi kan ring tak tak em le? Angel te hian min din chilhin min min chen chilhin kan hria em? Pathian thu a ni. Lalpa ringtute chu missionary testimony tam tak te harsatna kara testimony tam tak te kan hre thin a. Pathian vantirhkoh a hring a hrana a rawn in lantirna te leh a chhan chhuahna te sawi tur tam tak a awm. Chuvang chuan vawiah pawh tu pawh kan nih helaia kan mahni ngaih midang te ngaihah pawh mi ropui tak kan ni lo mai thei. Amaherawh chu Lalpa ṭihtu kan nih chuan kan velah Lalpa vantirhkohin min awm chilh a, a ṭul hunah min chhanhim ṭhin. Tin, chu mai nilin changkuana sawi ang khan Lalpa amah ṭihtute chuan thil tha reng reng thil tlakchhamna reng reng a awm si lo amah ṭihtu te tan chuan tlakchhamna reng reng a awm lo a ti a ni lalpa ṭih chungchang pawh hi sermon tham vek a nih avangin ka sawi thui dawn lo va thu thufinga kan hmuh tam takah chuan lalpa ṭih hi finna bul a ni chu finna hmang chuan thil kan hrethiam ṭhin a lalpa aṭangin khawvel kal hmang te leh kan nun awmzia te min a hre thin a, a finna finna a chhar chhuak thin a ni. Pasarihna chuan Lalpa a ring a, changrianna khan Lalpa ama rinna nghat mi chu a enga thawl e, Lalpa that zia chu tem chhin teh reng u, ama rinna nghat mi chu a enga thawl e. He mi Sam vek chang 22 na khan amah ringtute chu pakhat mah thiam lo chang an awm lovang. He rinna chungchang hi thuthlung tharah phei chuan a chiang em em a, sawi thui pawh ngaiin kan hre lo va. Lalpa ringtute chu kan rinna avanga khawngaihna chhandam kan nih zia te kan ngaithla a. Tin chu mai ni loin thuthlung hluiah pawh hian a chiang khawp mai. Nichina kan hruaituin a chhiar ang khan Lalpa ringtute chu Zion tlang tih hnin rual loh kumkhua awm reng tur ang hi an ni, a ti tak mai a ni. Lalpa ringtute chu Zion tlang tih hnin rual loh ang maia nghet an ni. Jeremia bung 77 chang sarih ah khan, Lalpa ringtu a rinchhan Lalpa ni erawh chu a inga thawl e, tui kianga thing phun lui kama zungkai, khawlum lo thleng tur pawh hlau lo, A hnah hring reng si, khawkhen kum pawisa lo, rah chhuah thulh chuang si lo ang hi an ni ang, a ti a ni. Chuvang chuan heng kan han sawi zawng zawng te hi vawiinah hian Lalpa that zia temtute nun leh Lalpa that zia tem tur chuan heng te hi a mite mi zia atana Lalpana min kawhhmuh chu a ni a. Lalpa fak nun an nei thin a, Lalpa an chhuang thin a, Lalpa an zawng a, Lalpa an en thin a, Lalpa an au thin a, Lalpa an ṭih a, Lalpa an ring bawk a ni. A then hnihna ah chuan a nih leh vawiinah hian chu nun nei tur chuan enge engtin nge hma kan lak ang? A practical in engtin nge hma kan lak ang? A hmasain kan sawi duh chu leilung leh a chhunga chengte nun thil engkim siamtu hian leilung leh a chhunga chengte zawng zawng tana tha ber tur angin engkim ruahmanna fel tak neihin tunlai tawng tangin a system zawng zawng hi Pathian siam vek a ni a. Solar system kan tih te van boruaka arsi kal dan tur zawng zawng leh leia thlai leh hnim than dan tur zawng zawng te, tuifinriata sangha te leh thil nung chatin reng. Kal dan tur leh an eizawn dan tur te, an khawsak dan tur engkim rel feltu Pathian a nih avangin vawiinah hian kan sawi duh chu mihring te hian problem kan nei ta a ni. Mihring te chiah hian problem kan nei ta avang chu siamtu duh dan loa kan nun nasat avangin buaina kan tawk ta a ni. Vawiinah hian Pathian min siamtu duh dan anga engkim chhungkua pawh mimal pawh ram pawh khawtlang pawh a kal apiangin a kal dik thin a. Muanna leh remna leh hmasawnna a awm a, hamthatna a awm thin a. Amaherawhchu chu chu kan kal apiang, kan kal a kal zawnga kan kal apiang hian harsatna mihringin a tawk thin a ni. Chuvang chuan vawiinah hian mimal tinte kan inzawh duh chu kha Pathian min siamtu duh dan lova eng emaw keimahni nunah awm a awm chuan kha hlimna leh Lalpa thatzia tem nun kha kan kan nei dawn lo reng reng a ni. Chuvangin vawiinah hian ka inzawh duh chu i nunah khan Pathian nena i inkarah khan thil hnawk a awm em? Thil ther a awm em? Pathianin Lal Isua Krista hmaah i zahpui tur thil kawl ruk i nei em? Lo kal ta thut sela entir nan vawiinah hian a hmaah i ṭahpui tur leh i zahpui tur thil kawl emaw, tih ruk emaw, zep ruk emaw i nei em? Chung zawng zawng chu Lalpa hmaah hian siamtu nena inremin a hma rawn ching fel rawh. Chumi kan tih fel phawt chuan khawvelah hian hlimna te, thlamuanna te, lawmna te, damna te thlengin kan ta a ni. Amah ka sin Lalpa duh dan lo a kan kal apiang hian buaina kan tawk a. A tir chuan min hrem lo mai thei. Amaherawh chu ka sawi chu min hrem pawh ni chiah lo. A duh dan system kal a kan kal chiah khan kan buai thin a ni. Avang chu Pathianin a siam sa leh kan thatna tur leh a nihna tur dik taka a siamtuin a siam sa a nih avangin khami kala thil kan tih khan kan buai thin a. Eng khawl pawh entirna khawl ropui ber pawh A siamtuin a siam loh dan angin hman tum ta tlat ila kan buai ang a, a khawl pawhin a hnathawh tur a thawk thei lo vang. Khatiang chiah khan mihring nun pawh hi a ni. Pathian duh dana kan kal ve leh hlimna te, thlamuanna te, lawmna te kha kha kan ta, kan nunah a lo luang lut thin. Chuvang chuan siamtu Pathian Lalpa hmaah engemaw thil rem lo a awm chuan Lal Isua Krista ah rawn siam rem rawh le. Lal Isua Krista ah i nun rawn hlan rawh vawiinah hian Chuti chuan heng zawng zawng hi a takin kan chang thei ang. A tawp berah chuanin vawiinah hian a practical a chona ka in ka ti tawp duh a. Kan sawi tam tawh lutuk hi ka buai a kei chu. Mizo te a bik takin aw Pathian thui kan van sawi tam tawh teh reng em tir u. Sawi sen pawh ni lo. Amaherawh chu thu ngai hi kan sawi tam em em tawh mai nih chu mawle. Ka hriat hnu kan ti vek tawh, hriat loh hi pawh hi kan nei lo. Min sawi se ngaihthlak pawh kan peih vak tawh lo, avang chu kan hriat tawh hnu. Vawiinah hian khang zawng zawng hre tawh chung pawh khan ngati nge kan nun hi a va han da hlau ve. Tam takah chuan kan nun hi maw nun tam nei hmel hi kan pu lo va. Kan nun hi a Pathian ni tirh ang u. Efesi ziakah chuan lehkhathawnah chuan vanah van hmunah te khian thlarau malsawmna tinreng a malsawm sak kan ni tawh a. Thlarau hausakna tinreng pek kan ni tawh a. Krista ruala min kai tho van hmunah te ama ruala min thut tir hnu pawh hian maw ringtu a bik takin ka tiang Mizo tam ber hi chu kan rinna hi kan hausakna leh hausak lohna ni ta se kan pachhe hlawm ngawt ang thlarau BPL hi kan tamin ka ring tlat vawiinah hian inngaihtuah chiang ang u Engatinge heti tak kan sawi tam leh kan tuipui tam leh kan intih rau ang hu si hian ngatinge a takah hian hmuh tur a awm si lo. Chumi avang tak chuan vawiinah hian practical in homework in pek u vawiinah hian. Chumi kan sawi duh chu Sam ziaktu hin a sawi ang hian Lalpa hi a hnaih asin. Sam ziaktu nun hi ka ngaihtuah thin a maw? Lalpa hi a van hnaih em? Lalpa chu min vengtu a nia ka tachham lovang. Ani chuan hlo bet hring dup hmunah te mi chawh tir thin a, mi bawh tir thin a, chawlhna tui kamah te mi hruai thin. Psalm 23 na beram vengtu leh a beram inkara inlaichinna thuk zia leh ropui zia ka ngaihtuah thin a. He Psalm hi nun pumpui ringtu nun pumpui Psalm hi ni ringawt mai ni. He khawvelah pawh khatiang khan chawlhna tui kam a hruai thin leh hnim hring dup hmuna bawh tir thin. Kan hria a, Palestina ram te chu ram chhengchhia a ni a tun hmain Thuthlung hluia pawh kan chhiar a, Jakoba fate pawn Beram rual chaw pek tur zawngin mel engzat vel nge an kal ang? Hmun hrang hrang an kal kual a, hmun hrang hrangah Beram chaw zawngin an kal a, tui awmna zawngin. Tui leh hnim awmna kha chu a hlu lutuk a ni. Amaherawhchu chu Sam ziaktu engtin a tih kha, Lo bet hring dup hmunah te min peh tir mawlh mawlh a ti lo reng reng, min bawh tir thin a. A chaw tam lutuk hmunah khan a pet tlai pawh mai ni lovin bawh nan a hmang a nih chu awmzia chu a tlai puar lutuk a hnim hring chungah khan a bawk a ni. Chawlhna tui kamah te a hruai thin. A nun ka nunna min siam that thin a, ama hming avangin felna min kawngah min hruai thin. He khawvelah pawh min dotute hmaah pawh min chawi sang a, hma dawh khan i buatsaih. Dawh khawvelah hian kha beram tan khan mang anna tur a awm lo reng reng. A beram pu khan a chawm hneh lutuk a, a veng hneh lutuk a. I tal tum lei tiangin min thlamuan thin a. Chuvang chuan thihna hlim kawr ruam zawh mai la thil tha lo reng reng ka hlang alawm. Nang ka hnen ei awm tlat si a. Harsatna tawp khawng leh thihna hial a lo tawn pawhin a a zam lo. Mathei lovin thatna leh ngil neihna in ka dam chhung zawng hian min zui ang. Confident lutuk mai a ni he thil hi. Kha beram khan a vengtu laka a beiseina kha a hresa vek. Mathei lovin thatna leh ngil neihna ka dam chhung zawng hian mi zui zel ang a. Tichuan Lalpa in a kumkhua in ka awm reng ang. Thi vanah khian kumkhua in ka awm reng. Ka dam chhung zawng in Lalpa thatna leh ngil neihna in min zui ang a. Ka thi hnu pawhin Lalpa in a kumkhua in ka awm reng ang. Ringtu sam a ni. Zora bung sawm thu kha ka ngaihtuah thin a, hei ka duh thin. Beram vengtu tha ka ni titu khan. Ka beram ten ka aw an hre thin. Anni chuan mi zui thin. An hnenah chatuan na nunna ka pe. Tu mah in ka kut a tu chu chatuan in an boral lo a, tu mah in ka kut ata mi chhuhsak hlek lo vang. Beram pu aw hre thin beram te chu an buai ngai lo. Vawiinah hian Lal Isua Krista aw hre thin ringtute chuan maw harsatna hrang hrang lo thleng thin mahsela an buai ve ngai lo, kawng an bo ngai lo va, an bang angin an thlap phah ngai lo. I talh tum leh i tiangin min thlamuan thin a thin an ti mai a ni. Unaute vawiinah hian kan sawi duh tlangkawm nan chuan Lalpa hi kawm ngeih rawh. A vengtu i Beram vengtu tha hi kawm hlei rawh. A aw ngaithla rawh. Fiamthu ti takin incho nan ka hmang thin a. Thiante hnenah pawh hian i piang thar tawh nih chuan ani leh engtikah khan nge Pathian aw i hriat hnuhnun ber? Pathian aw hi hre ngai em? I tawngtai ngai em tia tawngtai e, inkhawm ngai em khawm ngai e, Bible chhiar ngai em chhiar ngai e. Ani le Lalpa aw hian tia lei hriat hnun ber. Ngaihtuah fe tham ani thin tir u. Voina lo kal khawm le ngaithla tu zawng zawng pawh ka cho duh hei hi. Engtikah khan nge Lalpa aw hi i hriat hnun ber. I be pawp em? Ngei phun ral ve mai mai. I tawngtai sei pawh leh i lungawi ve mai ami. Lalpa hi kawm ngei rawh kan ti ta chhan chu maw a aw hriat a ngai a kan aw a hriat chauh a ni lo a aw kan hriat a ngai Pathian hi a kawm ngeih thei asin thian angin a kawm thei asin ava hlu em chuvang chuan Lalpa that zia hi maw tem chin ve teh reng u a fellowship tui zia nawm zia te tem chin ve teh u A awmawi zia te, a bula awm a thlamuan thlak zia te hi tem chin ve teh reng u. Vawiinah hian chu chu kan sawm duh a, kan challenge duh bawk. Engtinge Lalpa chu kan kawm ngei ang? Enoka chuan kum 300 top Lalpa nen an leng dun thin a. Eng tak chu sawi mai ka ti thin a. Ni tin khan eng ti ti niang le. Enoka khan eng nge ti ang? Biakin a thu vung vung mai ami? Nge phula leng ni leng zak engmah ngaihtuah lovin? Anih ka ring lo. Beram ran vulh tu te an ni a. Chuvang chuan ran vulhna a kal ang, beram vehna a kal ang, hna a thawk ang, a nupui fanau te chawmin a hman leh tho ang. Amaherawh chu naute Pathian nena len dun hi maw a hranpa va Bethel chiam a ni lo reng reng. Nitin a kan nun leh kan awmna ah hian Pathian pawl tur a ni. Kan thil hmuh leh kan khawi apiang ah hian Pathian pawl tur a ni mai. Ka hna hi ka pulpit a ni tih kan hriat a ngai. Nitin a ka hun man hi Pathian ta a nih avangin chu chu Lalpa pawlna hmun leh hun a ni. Amaherawh chu fianrial hun a pawimawh. Kan sawi duh chu pakhatna chuan i hun ti rawh. Lalpa tan i hun i pek tam phawt chuan maw i kawm ngei ang. Mihring pawh nih hi thian kawm ngei tur chuan kha thian kha ka hriat chian theihna tur chuan kan inkawm tam a ngai. Hun kan khawh ral dun tam a ngai. Hun kan hman dun tam a ngai. A duh zawng te a ti ti te leh nge ni a ngaihtuah zawng te ka hriat thiam a ngai. Tiang chuan Lalpa kha kawm rawh. A hlu ber pakhat nia ka hriat thin chu maw Lalpa kawmah chuan mahnia fian rial ten kan bulah Pathian hi thu ve te han ngaihtuah ila maw ka bulah hian awm ve te han ngaihtuah ila han ti ti pui ila khaw awm dan te han ti ti pui ila kan rilru te han hril ila a chang chuan a nuih dun hawk hawk theih in ka hre thin a Pathian hi chang chuan fiamthu duh tak ni ten kan hre thin a He fellowship thuruk hi ni ka sawi duh che ni. Ho hle in lang mah se maw. Lalpa a kawm nun hi maw a nuam a sin. A ti ti pui theih tak tak nia. Chu chu ni Lalpa that zia hi tem chhin teh u. A tem a tem chi a ni a maw. A takin a tui zia te, that zia te, a nawm zia te a tem theih tak tak a ni. Han tem chhin ve teh u. Lalpa khai bula awm angin han ngaihtuah chhin ve teh. Khawi kipa awm Pathian hian awm ve teh. I chauh chang a awm em? I tawngtai pei loh chang a awm em? Lalpa vawiin chu ka chau khawp mai. Vawiin chu ka peih tawngtai peih lo khawp mai han ti teh. Tawngtai i chak mai ang. Khatia i hril khan i tawngtai der tawh. Pathian hi i kawm ngei ang u. Pahnihna chuan Pathian hi zawng tak tak rawh i hmuh hma chu zawng mai rawh. I hmuh hma chu zawng mai rawh. Thil dang zawng zawng aiin zawng rawh. Lalpa hi maw nangmah leh nangmah a chiang khawp a i hriat chian hunah i hriat chian hma chuan zawng rawh. I hmel hriat Lalpa hi i hmel hriat anga amah pawhin a hmel hriat che tih hriat thlengin zawng rawh. Ngaihtuah thin aw vanramah hianin han kal ta ila kan mikhual angem le tih te ka ngaihtuah thin. Mahni chu tian ka ngaihtuah nih chu ka mikhual dawn lo ka mikhual lo khawp ang awang chu maw a neitu leh siamtu khi ka pa a ni a, a fa ka ni a, ka biak ei thin leh ka hriat thin a nih avangin khitah pawh ka bo lovang, ka mikhual lovang. Hmelhriattu kan ngang hian, hmelhriat kan ngang hian hmelhriattu kan nih avan pawimawh em. Lalpa hian a hmelhriat che em? Zopang khan khu ka mi fel khui hria em tia Setana hnena a uanpui khawp hi chu kan ni lo chiang sa. Tu mah ka tiang mi fel famkim kan awm lo. Amaherawh chu ka sawi duh chu maw kan ni ang ang hian kan fel lo ang ang hian Lalpa i hriang u hmiang, Lalpa i kawm ang u hmiang. A tawp berah chuan Davidan a sawi ang khan thil pakhat ka dil a, chu mawlh chu ka zawng ang. tiin Lalpa hi dah pawimawh ber mai rawh. Thil dang zawng zawng aia pawimawh ber chu Lalpa ni tih hi i thupui ni sela. I nun leh a nun kha inzawm tir rawh. Chu nun chu ni, vawiin ah hian kan sawi duh chu ni, Lalpa that zia hi tem chhin teh reng u. Amah rin a nghat mi te chuan eng a thawl. Sakei bak nei vang lai te chuan rilṭamin an tui hal ṭhin. Lalpa zawngtute erawh chuan Lalpa hretu leh Lalpa hmasa bera dahtute chuan thil ṭha reng reng an tlachham lo vang. Chutiang nun chuan maw Covid karah pawh harsatna hrang hrang karah pawhin lawmna an hmu ṭhin a. Chuvang chuan an lawmna hi thil hmuh leh material a inngah lo vangin Isua an neih avangin chu nun chu nun thuruk, lawmna thuruk an neih chu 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 a ni a. Khawvel thilin a ti danglam ve ngai lo va, khawvelin a pe thei bawk lo. Vawiin hian chutiang nun tak Lalpa nena inkawm ngeih nun chu kan neih theihna tur leh Enoka ang mai a ni tin Lalpa nena kan len dun ve theihna turin inzir ang u. Zir chawp ngai vek kan i thiam sa kan ni lo. Inzir ngai vek, zira practice a thiam ngai thiam thil vek rinna chungchang pawh i ni vek ka ti. Pathian hian i laichinna pawh hi ni ka ti. I practice poh tam poh leh i nal mai ang. Chuvang chuan Pathian hi i kawm tam ang u. Lalpan a thu malsawm rawh se. A lawmawm hle mai. Pathian thuchah nung tak kan han ngaithla a, tin Pathian nena len leng dun tura sawmna te, tin Pathian thatna temchhin tura sawmna duhawm tak te tiang thuchah nung tak kan han ngaithla a, a lawmawm hle a. Tualupa Ramdin thar a sai lo chungah lawmthu kan sawi tak meuh meuh a ni. Pathian kan fak leh chawimawi nan hla kan sa ho leh anga chumi zawhah chuan he Pastor H Laldanmawia a lo telin ka hria a, a vawinia hian malsawmna min chin turin han sawm kan duh a, hla kan sak zawhah an in malsawmna in min chin sela a tha ange. Aw Lalpa, chungnung ber kan fak hle a che. Pathian nung leh engkim ti thei ni e. Tih kha Kristian Hlabu number 434 na Pathian fak leh chawimawi nan sa ila. Sawm nawn ngai lovin Pastor H Laldanmawia'n hla kan sak zawhah hian malsawmna in min ṭin dawn nia. I sound i off. I sound. Ti han in hre thei em? A hriat thei em? Aw. A hriat thei e. Aw. Tunah hian kan Lalpa Isua Krista khawngaihna te, Pathian kan Pa vana mi hmangaihna ropui tak leh Thlarau Thianghlim pawlna a awmpuina leh a thlamuanna duhawm tak chu vawiina Mizo inkhawm a rawn tel zawng zawng te hnenah leh a kohhran ho hnenah tunah leh chatuan thlengin lawm zel rawh se. Amen.